Zawltlengawpui Fachuam, Zokhumpuii Bungrukna, Ziaktu CS Vanlalthara. Zokhumi haw ta chuan nun chunga che zia a hmuh avanga a ngaihtuahna a lo lut chu ngaihtuah chhunzawmin mut hmunah chuan ruahmanna siam dan tur a ngaihtuah rauh rauh a. Hmeichhia a ni a, Lusei khawtlang nunphunga hmeichhe awm dan a hria a. Heti ringawt chuan a thiam thil te hi a tham ral ang a, tangkaina nei lovin a awm mai dawn si a. Chuvangin an khaw tlangval tam lo tak thlan chhuah a, Zawltlengawpuia amah enkawltute nena an chenna puk a inkulh a, a thiam thil te chu zirtir ni se tih chu a ngaihtuah a ni. Kum khat vel an inkulh chuan a zualpui chu an thiam hman mai a ring a. Tlangval panga lek pawhin a zualpui an thiam chuan Suarpui khaw tana a tangkai tur zia chu a hmu chiang ve vek a ni. A tuk tuk thuan ei laia a ruahmanna a pa a han hrilh chu a pa chu ngawi ta vang vang mai a. A fanu ngaihdan chu a dik tih a hria. Mahse kum khat lai ramhnuai a han rawl bo leh rih chu a fanu chu a ngaihtuah deuh si. Khumte, i ngaihdan chu ngaihdan tha tak phei zawng a ni a, thutawp han siam dan ka hrethiam chiah lo ka ti. I pu pawh rawn ve tha lo maw? A han ti ta a. Zokhumi chuan a pa pawhin rem ti mah se, a pu chu rawn tel ngei ngei tura a dah tho a nih thu a sawi chuan tukṭhuan eikhamah chuan lal inah an pa fa chuan an chho dun ta a. Sangate pa fa chu pa fa fain rawn lan teh tlat a, Pawihai a awm ta em ni? tiin Lalnu Darthluai chuan mak tih hmel takin a lo chhawn a. Sangkhuma chuan, Pawihai awm lah lo ve. Hei, Khumtei hian rawnna tur cheu a nei a, upa te ho lo lan hma in sawi ho lawk ila ka ti deuh a ni. A han tih chuan Rualkhuma chuan, Ka tunu hian pasal nei a duh ta deuh em ni dawn? Chutia pu te meuh rawnna tur thil chu eng thu nge ni fakau ngai le? Nuih ruh ruh pahin a lo ti a. Ka pu, Pasal ka neih san daih tak tak ang che nga, min ngai hle mai tur asin. Tia nui har har pahin a pu chu a fiam let ve zar zar a. Sangkhuma chu lo tawngin thu tak deuh tak hian Zokhumi rawtna chu a han sawi chhuak ta a. Rualkhuma chuan ral khata zawl tlei ngawpui chu thlir vung vungin, Pasal tha thisen a hrin nge nge, a va tha tehlul em? A ti vang vang mai le. A nihna takah chuan Sangkhuma chuan Lalrualkhuma chuan Zokhumi rawtna chu a hnial a ring deuh kha a ni a, hnial chu sawi loh. A tha a lo ti em em zawk mai si chu mak a ti let ling hle. Rualkhuma chuan, A nih Khumte, i hruai tur te chu thlan rilruk deuh te i nei tawh em le? Nge ka upa te nen kan thlang dawn em ni zawk? A han tih chuan Zokhumi chuan, Ka pu, mi tam a ngai lo. Kan tam chuan kan del duh la, ei in a hau tak bakah thil zir a sawt lovang. A tam berah mi sawm a tawk viauin ka ring a. Mi pali nga chu ka thlang rilru deuh tawh a, a bak chu i upa te nen in thlang dawn nia. Tiin a lo chhang a. A lo thlan rilruk te chu tute nge tia a pu zawhna chu chhangin Nunchunga, Chawngliana, Zochhuana, Puiluaia leh Tinṭula te an nih thu a han sawi a. A bak chu upa te nena thlang tur chuan thu an ti tlu ta a. Zokhumi te pafa pawh hnathawh tur an nei avangin an haw leh ta nghal a. Chumi zan lenglen hun vel atanga lal ina upa te hnena thurel tur an neih thu leh an thurel tur leh thu a lo sir tlukpui tawh chin a han sawi chu upa te ho chuan mak an ti ngang mai a, sawi tur pawh an hre lawk lo nghe nghe. A hma ang bawkin Upa Vungkawia bawk rawn inngaihtuah fim leh hmasa berin, Lalpa, i lo sir tlukpui tawh chin chu thil tha tak a ni a, rorel a ti awlsam hle dawnin a lang. Zotei rawtna chu pawm lo pawh tum ila a chi tawh lo tih a lang tawh a. Lal chhungkua berin an rem tih chuan a tha maiah ka ngai a. He khaw tan lah a aia tha tur thil dang a awmin ka ring lo bawk a. Zotei mihring lo thlan tawh te bakah Tute nge kan thlan ang tih chu ngaihtuah zui mai a ngai a ni. A han ti dap dap a, Upa Buangbawnga chu a nui huk a. Pasal tha thisen a hrin nge nge? Engtia chu ngaihtuahna chu Zotei chuan nei thiam nge maw nih reng reng le aw? A mi lo thlan tawh te bakah chuan kan tial buma hi tel ve sela, tlemin a phan chang deuh tawh nain kan khumtei hian chhawr dan leh zirtir dan a hre maiin ka va ring em. Mahni a sapial tlat mai mai ai chuan a chhawrna awm zawk daihin ka ring asin. A han tih chuan upa dangte pawh chuan a that an rin thu an sawi tliar tliar a. An han sawi ho map map hnu chuan Zokhumi lo thlan tawh te bakah Tial Buma te, an pem thar zinga pasal tha dim duai lo tak, uaithla lam pan mek Kheng Lawta fapa, Zawlbuk kai thar hlim hlawt, van lama chaw zawn tum ni awm fahrana rawl thar thang duang tak mai. Fiamthu duh leh nui peih reng, tlawmngaih leh chak lama mi chunga leng ni si Piangliana te. Pem thar zinga mi tho tlangval tho thang tha zet mai, rilru kawi nei ngai lo, palen lama pa vantlang rual tho ni si a, chak leh tuan rang ru tak mai, Satliana te. Thingluang inbeihna a thi ta pasaltha Lelchhuna nau Ngurbawia te leh Vengthlang hmeithai Pitruan Reli fapa tlangval ngawichawi leh zakzum tak aia upa te zah tina em em a kova lum tawh ti hlawhchham ngai lo Lianhrula te chu an thlang chhuak ta a ni. Zokhumi amah chiah hmeichhia a nih dawn avangin A thiannu Zualiani leh Khawnbawl upa Vungkawia fanu nula fel leh hmel tha zet mai Parvulita chu kal ve tur a ti bawkin an chhuah hun atan pawh ni ruk sarih vel nuah chiah ni se tih chu an ti tlu ta a. A tuk zinga Lalmuala mipui ko khawm a An thurel chu puan ni se an ti ta bawk. A tuk zinga Lalmuala mipui lo pungkhawm te chuan a ngaihna an hre lo tlang hle a. An lal leh upa te thu puan tur chu enge ni ang tih chu an inzawt sup sup mai a ni. Lal leh upa te chu Leikapuiah chuan rawn inzui chhuakin Lalrualkhuma chuan puithu takin an rorelna chu a han puang ta a. Mipui chu an ngawi thup a, an lalte thil rel chu an ngaihtuah loh lam daih a nih avangin mak an ti hle a ni. Zokhumi te chhuah ni tur a lo thlen chuan a kal tur te tukṭhuan eikhamah chuan lal in an pan sap sap a. Kum khat lai mai an inkulh dawn avangin buhfai pawh ngawpuia an insiam rem chhung chauh ei tur akin uipum tiat ren rawn mutbu an thawh chhuah pui hlawm a. Lal leh upa ten fuihna thu sawiin Zokhumi chu hmeichhia mah ni se, an zirtirtunu tur a nih avanga a thu ngaichang thiam tur te. An thil zir tur chu anmahni tan mai bakah an khaw tana thil pawimawh tawp khawk a nih avanga thiam tum taka zir tur te leh thu tha dang dang fahin an kal chhuah meuh chuan feh kal tur pawh an rem duak tawh a. Lal leh upa te bakah an chhungte theuhin kawtchhuah thleng thlahin kawtchhuah atang chuan an invai liam ta hlawm a ni. Zawltlei ngawpui hi ril lai taka awm Zokhu mi seilenna puk thlen nan chuan a karah zan hnih an riak a. Puk awm nan thlen meuh chuan midang ho zawng chu mak tiin an hawi aa hlawm hle. Chutiang puk zau leh nuam em em si, biru em em mai a lo awm ngawt mai chu thil mak tak zawng a ni reng a ni. Chu aimah chuan puk chhunga thil awmte chu mak an ti leh zualin an mit a la hlawm hle a. Kum lama la naupang tih takah Piangliana phei chuan en mai duh tawk lovin a han lek larh larh hlawm a, a chek tlak tlak mai a ni. Zokhumi chuan chung bungbel te chu a hman dan a han sawi zung zung a. Pu Kokel pakhat zawk mut nana an hman thinah chuan hmeichhe ho an mu ang a. Ralthuam dahna ah chuan mipa ho an mut tur thu sawiin thingfam leh thil tul dang tiin an phet a sang sang hlawm a. Nunchunga leh Zokhumi te pawh buai taka an chet karah an inzai ralh thin. Chutia Suarpui khua in hma a sawn zel lai leh Hmasawn zel tuma an inbuatsaih mup mup lai chuan Cherpui khawlal Lalseipuia pawh phuba lak tumin A rukin a lo inbuatsaih ve reng a. A pasalṭha chuan vawrten awm loh san duak mah se, artal dan chi khat chauh a awm lo tiin pasalṭha chherchhuah lam aiin mi khaw pasalṭha thlem luh ah a ram ṭang a. Pasalṭha tih a chhiar tur ni si, pasalṭha nunphung a nung lem lo, nun chhe pui pui leh hruanghrauna zet zet a khawi khawm nual tawh reng a. An ram a ṭhat em avangin buh leh bal lamah an hniang hnar a. Chu chuan ngaihtuahna hmang lem lo khawdang mi eng emaw zat hip khawm ve thovin an khua pawh eng emaw ti pangngai chuan an pangngai chho leh viau tawh a. Suarpui khaw laka an chhiatna pawhin ngai a awh leh reng tawh bawk. An tuitlan leh ei leh in in a zir nge mihring an pung chak ve hrim hrim bawk a. Tlang hrileng an tawng ngai lo bawk nen a hma zawng aiin an tam emaw tih mai tur a ni a. In pawh 300 an hawlh thuak mai. A lo tum rilruk lawk tawh angin Sukte khua Leisen Lalkhup Zathanga chu be zawlin thian a siam tum ran chungin a lakah dawvan a kai awl lo ta mai bawk a. Lalseipuia hi mi a a ni hauh lo va. A thluak pawh a tha a. A ni lo zawngin hmang tlat lo phei sela Lal hmingthang leh thil ti thei tak tur a ni ve reng reng a. A ruahmanna pawh a la kal tluang purh mai. Hmanhmawh taka thil tih chi a ni lo tih a hriat kar avangin dawhthei taka nghak chungin khup Zathanga pawh chu a dawr a. Lalfing tak rosum lamah erawh tuihal em em reng khup Zathanga chu a hnuai zawk atang anga lang chunga hnang var a hlin a tum ruh hle a ni. Lalseipuia ang bawkin Upa Kaia pawhin Lal nih chaka a tuihalna avangin ruahmanna chu an lal rorelna leh ruahmanna hrulah chuan Hmanhmawh bik miah lovin a kalpui ve reng a, a rilru chu hmanhmawh mah se, an lal rorelna chu thiam taka hmanrua a hman ve leh chhawn a ngaih avangin hmanhmawh thei a ni tlat lo va ni. Lalnu Roluahi nena an inkar pawh la pangai rengin sawisep chu an kai tawhna chungin ani khawnbawl upa min a ni a, A kawppui lah Lalnu lo ni leh zel bawk nen. Mite chuan an hre lo awm hmiah hmiah si avangin Lalbeng a thleng dawn lo tih lah a hre chiang em em bawk. A fapa en ber Muliana phuba pawh lak ngei a tum ruh hle a. Chumi kawngah erawh a tla chawp a ruahmanna siam chauh a tum a ni. Sawi tawh angin Cherpui khuaah chuan pasal tha satliah lo, khualkai pasal tha ral lu eng emaw zat lo khai tawh panga ngawt an awm a. Heng te hi an lalin thil hlu tak pek a tiama a thlem luh te an ni. Chung ho bakah chuan an pem thar te zingah chuan an awmna hmasa a An lalin a thil tih avanga lei chhia a chawitir. Chumi vanga lungawi lova Cherpui khua a pem ta, pasal tha nun rawng em em leh pawisak nei lo. A nun chhiat avanga nupui pawh nei rei thei lova nupui thlak zut mai. A nupui te pawh tih luihna deuh reuh zel a nei. Buanthanga a la awm a. Ani hi tharum leh huaisenah a chung nun deuh avangin Hotu enin an en deuh ber a. Cherpui khua a a awm hnu pawh hian mi pawi a sawi tam leh tawhin dawt phuah chawpa mi ran vulh lai neih mai te a ching a. Mi pangai chuan an ningin an ngei hlawm hle a. A nunrawn leh pawisak a neih loh em bakah An lalin a tan hlur mai si avangin tuman an ti lang ngam lo thung. Buanthanga hmingthanna ber chu mal leh mal inbeih a thiam em em mai le. Fin kherek chhuah a hmelma te tuktlawm a thiam em em mai hi a ni a. Pasal tha dim duai lo tak tak lu pawh a lo khai nual tawh reng a ni. Zokhumi leh an khaw tlangval ral beih zir te pawh chu an bei ngawrh ngar ngar hle a. A tirah chuan Zokhumi chuan an vaia zir bing pawh nei lova zirpui mawp mawp mai a tum kha a ni a. A tlangval hruaite che zia nungchang leh chet phung a enin zir bing pui deuh neih vek loh chuan a sawt lo zawk dawnin a hre thar leh ta deuh si a. An chet dan atanga an zir awm deuh tur ngun takin a ngaihtuah a. Amah anga naupan lai atanga zir an nih tawh lo avangin. Chutiang a tih chu a tha berin a hre ta a ni. Ṭialbuma chu a upat deuh ber tawh bakah a palian ber a, a tharumin a tlin avanga a hmanraw hman ber ṭhin talh tum hrawlpui chu hman chhunzawm tirin a duap kaina deuh a ṭuan a muan deuhna te, kawng bik leh tum dan pawh nei lova tawng pawng paw vuak vak vak ṭhin chu thlak sakin a hmachhawn te a zira hmanraw ngai vek si, a hman dan thlak kual zung zung te, rang zawka chet dan te chu a zirtir ta a. Ṭuan ran a zirtir dan lah a hau tak phian a, a kut lawng a tho man turin a ti mauh mai ṭhin a. Ṭial bum a ṭuanin tlin mai hek lo. Hun bituk a tho man tur zat a bituk sak chu a tirah chuan a hlawhchham chiang thei hle ṭhin a. A hlawhchhamna zat hremna a pek dan lah a hau tak. A tal tum hmanga vuak keh tur lunglian fu fu hi a siam sak a, a vuak tir dup dup mai thin a ni. Nunchunga leh Chawngliana leh Puiluaia te chu huang khata dahin ngun hnam leh chemte hman dan a zirtir a. Anni pawh chu Zokhumi chuan a dim lo thin kher mai. Ngurbawiha, Zochhuana leh Tinṭula chu Hreite leh Tiang hman dan an zir thung a. Piangliana, Satliana leh Lianhrula te chuan ngun hnam aia lian si, chempui tiat dawn lai, mahse chempui aia sei hlek si hman an zir ve bawk a. An zavaia thil in ang an zir chu thil kah leh silai kah chu a ni. Hemi bakah hian hun bik siamin kut lawnga insual dan pawh an zir tel hlek hlek a. Hetah pawh hian an chet phung a zirin an zir dan a hrang leh vek bawk. Tin Zualiani leh Parvuli pawh mahni invenna tawk tlem tlem a zirtir bawk. A thil zirtir chu kawng kal nei deuh a nih avangin a tirah chuan an zei lo hlawm ngang mai a, an han nui leh bawk bawk a. A chang leh Zokhumi chuan a han vin leh that that hlawm a. Zokhumi chu an zah der thiamin a han vin that that pawh chuan ngaihhuat a hnekin a thu zawm hram hram an tum zel thin. Khua atanga an eitur ken te an ei zawh tawh avangin mahni indap chawpin eitur pawh an ngaihtuah a. An awmna puk chu midangin an zawn hmuh an ring lo nain an lut leh chhuakah an fimkhur em em a. Ral veng erawh an indah em lo a ni chauh a ni. Nikhat chu mahni sehseh mual hranah tia Mahni thil zir theuh laia an bur ngar ngar lai chuan Ṭialbuma chu a rak ta hlut mai a. Enge ni ta tia a ṭhiante leh Zokhumiten an va en nak chuan tho man tur zat Zokhumin a bituk sak chu a lo man kim thei hi niin. Chumi avang chuan a hlim lutuk a a lo sarak chiam mai hi a lo ni a. Zokhumi chuan nui var var chungin, U Ṭial, kha mi zat chiah kha zanriah chhum hun hmain man leh tur a ni. Vawikhat hlawhtlin ringawt a la tawk lo. A han ti leh si ah chuan Ṭialbuma chuan a lu thak lo pui chu a hiat sut sut a. A va peihawm tawh lo ve aw, a ti bui bui a, a ṭhiante chuan an lo nuih ṭhaw hlawm a. An zingah chuan Nunchunga chu khua vangte duan lawk sa ni awm takin a chungnung tawlh tawlh a. A thil zir reng reng a man hmain a thiam hma a. Zokhumi pawh chuan mak a ti hial a. Amah ang khan naupan lai atangin a pute bulah khan awm ve ta se, a ne pawh ek dawn lo tih a inhria. A che vel te, a hmanraw han chelek te chu a zei thlarh mai a ni. Midangte pawh chuan ngaihtuahna an hmang peihin Zokhumi chuan a vil hneh hrim a, hma an sawn ve hle zel a. Chutia a chhuna zana awm ho ta na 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 chu an inpawhin An nun hlui chhia te leh thalai te zan mutna ah inhrilh tawnin engkim deuh thaw an inhriatpui hnu phei chuan unau piang hmun ang deuh thaw in an inngaina hlawm a. An mi ze hrang pui pui te chu rem taka inchuk tuahin an thiante chak lohna chu an inhrethiam tawn hle a. Zokhumi chuan an thil zirah zirtirtu a ni mai a, a bakah chuan Piangliana tih loh chu a aia upa te vek an nih avangin an thil zir hun bik tih lohah chuan a intihotu duh miah lo va. Thil buaipui ngaiah pawh a buai buai atangin Lusei hmeichhe nihna chu zahawm taka vawn nun a tum ru ve hle. Thlate tir chuan Vanlaizawl a pel fel tawh a, Rualkhuma leh a upa te thukhawm chu an thum mam mam a. An khaw tlangval Zawltlei ngawpuia thiam zira inkulh hrang mek te chanchin te, an lo hal a kan that avanga an lawm thu te leh thil chi hrang hrang sawi hovin zu an khawn pah a. Chutih lai chuan Upa Buangbawnga chuan, Nizan ka mang kha ka ngaih lam lam a ti tha lo ve ka ti. Kan hma bak thlirin eng viauin lang mah se, eng emaw hun khir tak hi kan hmachhawn dawn te hi a ni ang a, te ka ti rum rum zu nia. A rawn ti bauh a, Lal chuan, Eng mang nge ni ngai? Chutia ka upa ngaih han ti tha lo hial tu chu le? Tia han zawh chuan Upa Buangbawnga chuan, Ka lo ram chhuak e ka ti a, chhun lawn lai tak hian i awm e. Thingse mual atanga kan khua ka lo thlir chuan kan khaw chung zawnah hian chhum dumpui chhah zet mai hi a lo zing thim muk mai a, ruah a rawn sur ta tak tak mai a, ka han en chiang a, Ruah sur chu ruah satliah ni lovin thisen hlir mai hi a lo ni a. Kan khaw mite erawh thei reh taka rehin tumah dik dak an awm miah lo mai a ni. Ka thlir reng lai chuan chhum kiangin ni a rawn sa vawl vawl a. In tin atang chuan hmeichhia khui lova tap thawm a rawn ri ta chuah chuah mai a. Mak ka ti lutuk kha ka lo inhai buai deuh aniang. Puiluaia nuin min rawn sawi harh ta a ni. A han ti ta a, an ngawi ta thap mai. Upa Vungkawia pawh chuan, Kei pawh enge a chhan sawi theih si loh hian ka ngaih hi a tha thei der lo mai a. Ngaihthat tawh lo nak a laiin hmannia kan bel lam zuar khual thlen khan Cherpui Lalin pasal tha nun chhe pui pui a khawn khawm leh mek thu leh Sukte Lal Khup Zathanga nen an inbe zawl hle tih a sawi phei kha chuan khati taka an tlawmna avang khan kan Sukte lu hrum zial ho nen tangruala min rawn phing chil mai hi ka ring deuh tlat mai a ni, a han ti ve leh ta bawk. Lalrualkhuma chuan chutia ka upa te inngaih a that loh chuan ruahmanna kan siam mai ava ngaih hmel ve. Serpui khua en thla turin lam kal intir ila, zanah a rukin lal leh upa te thurel te, an khaw zeizia te va zir chiang sela a va tha awm ve, tiin rawtna han siam a, upa dangte chuan tha an tih thuin an lo tuihnih tliar tliar hlawm bawk a. A tuk maia lam kal intir nghal chuk chuk chu tumin tlangau pa chu val upa te ko turin an tir liam ta nghal a. Val upa remruatna tlangval pathum thlang chhuakin a tuka chhuak nghal turin an hrilh nghal bawk. Rualkhuma zan mu chu mawlhtu awm ang mai hian a muhil thei reng reng lo mai a. Upa Buang Bawnga mumang ang deuh chiah a lo man ve tawh dan leh Upa Vungkawia mikhual thusawi te chu ngaihtuah zawmin Muangleia an awmna hun chu tawpin leido an nei hnai leh dawn ni a hriatna a nei tlat a ni. Pasal tha bikin an neih thin hlauhawm a lo thlen dawn a, Anmahni a hriatna awm ang chi a lo neih ve chuan a ṭham er er a ni tih pawh a hrethiam vek. Chu tak chu a ngaih ti ṭha lotu a ni. Muan sual a awm thei tih hriain zingah upate nen khawchhung venhimna lam chungchang relpui tumin a rilru a siam sauh sauh a. Khawvar lamah chuan a lo muhil ve sek a. Suarpui tlangval pathum te chu Cherpui lal in hnuaiah chuan thawm dim em em maiin an tawm thap a. Lalseipuia leh a upa te thurel hriat loh hlau chuan an beng an chhi kar a. Cherpui khaw tlangval nula rim tur zai kal ruai ruai te leh nui leh ham ham thawm tih mai loh chu hriat tur a la awm lo. A hnu fe ah chuan lal in atang chuan tawng ri a lo awm tan ta. Suarpui tlangval te pawhin uluk leh zualin beng an chhi kar mai bawk. Lalseipuia chuan, Kan khup Zathanga chu kan hmin thei ta a, keimahni lam kan inpeih hun hunah anni chu an inpeih mai dawn a ni a. Engtikah nge chet kan lak ang tih chu kan sawi ho tur a ni ta ber a nih chu. Tiin thu a han kam keu ta a. Upa pakhat chuan, Lalpa, tunah mang kan khaw anga buh tuin a zawm leh anga, hnuhpuite han kuai leh zet ila, kan ram bawh a tha a, hnuh hram kawih leh hma in hun eng emaw chen awl tura in ngai ila, chu mi hun chu kan thlir mai dawn em niang? A han ti dap dap a. Upa dang lo tawng leh in, Lalpa, kei ka ngaihdan chuan muan chan chi niin ka hre lo. Ti tak takah chuan kan beih tur te hi mangkhawh leh buh tuh buai a buai ve tho tur an ni a. An buai lai den chhenah kan chet mai hi a finthlak zawkin ka hria. An ni aiin kan thawk zovah kan til a tam daih zawk bawk. Leisen khaw ho nen kan nih dawn phei chuan kar lovah kan la hmun zawh duak theiin ka ring, a rawn ti ve leh thung. Thusir tlukpui dan tur hre lovin an thum mam mam a. Upa tawng hmasa zawk chuan, Thil hi kan ngai awlsam mah mah thin lo maw? Kan beih hmasak zawkah pawh kan nu thu ri zuam a, kan chetsual phah tawh a. Rualkhuma sawh chuti maia tukdawl mi a ni lo tih chu Lalpa, i pa hun lai atang tawhin nang pawhin i hre chiangin ka ring. Kan chhe vela ral beih thiam bera an sawi sukte ral nena kan intawk sir lai pawha a ral rel thiam avanga ding chang kan nih dan te kha hre reng teh u. Muang leiin awm mah se a inthlah dah hauh lovang, a rawn ti ve leh a. Hetia titu hi Suarpui khaw pasaltha, Zokhumi pa ni bawk pasaltha Sangkhuma pa, Upa Tlangruma kha a ni. Upa pakhat zawk kha lo tawng ve lehin, Khaih khaih khaih, Rualkhuma te han huphurh viau tur khua kan ni ngai emaw ni le? A hmasa zawkah kan tum a fuh loh palh avangin Upa Tlanga chu i rilru a duap ta deuh em ni? Tun tumah chuan kan pasaltha Buanthanga hovin kan pasaltha chuan vawr dangte nen fimkhur zawkin kan va che ang a. A tul chuan kei ngei pawhin ka silai ka chawi leh mai ta lawng. Furpui a lo tla leh dawn tih a chiang tluk zetin hnehna kan chang ang tih hi a chiangin ka hria, a rawn ti ve leh thung. Chu pa chu upa kaia kha ni ve thung bawk. Reife an han sawi ho hnu chuan chet thawh nghal mai chu rel thluin Naktipa leisen khua a lam kal tir a, leisen tlangval te an rawn thlen hnu a chhuah nghal mai chu an rel ta a ni. Leisen hi cherpui atanga nili kal vel a hla a ni a, Cherpui atanga lam kal te hi chhun zan zawmin kal mah se, ni hnih vel tal chu hun an mamawh dawn a. Leisen khaw tlangval te nen an rawn let leh lamah phei chuan an hmanhmawh thei vak dawn lo avangin ni nga vel tal an thang ngei tur a ngaih a ni bawk a. Hun chu la nei hlek mah se Suarpui tlangval Cherpui khaw en thlatute chuan hun an neih tam loh zia hriain chumi zan la la chuan an khaw panin an let nghal char char a. Chumi zan khua leh a tuk nileng an kal hnu chuan lo sul haw hma hretin an khua an lut a. Hmun danga chawl muang lovin lal in an pan ding nghal nalh a. Lal chu an thil hriat zawng zawng an hrilhfai ta kel a ni. Lalrualkhuma chuan tlangau pa tir chhuak nghalin zanriah ei kham ve leh a upa te leh pasaltha te chu a rang lama lal ina chuang kai turin a hrilh tir ta nghal a. A beisei aia hma a lei do an neih dawn tak avangin ngun taka ngaihtuahna hman a tul tih a hre chiang khawp mai. Leisen khua chu Sukte khaw zinga lian ber pawl a nih a hnu hmanah pasal thangah khua an ni tih a hria a. An Lalkhup Zathanga chu hausakna a tui hal a ni e tih loah chuan Lalhuaisen, Lalfing leh mahni hmasial thiam zet mai a ni a. Sukte khaw lian dangten an chung enna chhan ber pawh Pasal tha a ngah tlat hi a ni a, a pasal tha te lah a vo bik thiamin an khaw tlangval te a fuih phur thiam vei fu ro leh nghal a, chu chu thu hran ni se, an changkel mu tamna ringawt pawh hu phur tham an ni. In zanga nufa lai an ni a, ralkai thei chin pawh an tam viau dawn tih a hria. Chung bakah Cherpui khua mi za dawn laiin an bel leh phei chuan lo dan tum chu a let zawnga tui zang khauh sut ang hlau a ni dawn tih a chiang hle. Zanriai khamah chuan upa te leh pasaltha te chuan lal in chu pan khawm zung zungin tlangaupa leh lalnu te chuan zufang an lo sem diat diat a. An thu tak tlang hle a ni. Lalrualkhuma chuan, Kan Seipuia chuan duhtawk a la ngah lo fo chu a ni a. Tunah phei chuan leisen khaw ho nena inthu rualin. Anni aia a let hnih vela tlem chu min rawn phing chil hneh hle an inbeisei ngei dawn a, engtin nge ruahmanna kan lo siam ang le? Tiin thu a han kam keu tan ta a. Upa Rumliana chu lo tawng chhuak hmasa berin, Lalpa, in ngaihdan a ni emaw ka hre lo va, leisen khaw ho tih khup suk hmasak hi kan tih tur niin ka hria. Serpui khawthleng turin kan ram an rawn pal tlang a ngai dawn a, an lo kalna tur khan lah a chiang nghal mai a, kham rang tlang lawn liam lovin kalna tur dang a awm lo. Chuvangin kawng lakah lo lam bun ila, lungpher lui ruam kham rang tlang insawhna laiah khuan lo lam bun ila, Lungsa buak nen kan lo tan chuan eng kawng ro emaw tal chu a sut ngei ka ring a ni, a han ti a. Upa Buangbawnga chuan, Chu chu rawtna tha tak a ni. Cherpui khua hian a mal chuan min ngam lo tih a hriat reng a. Chuvanga leisen khaw ho pawh put an ni a. Chuvangin an behchhan ber lo tih tawp sak hi kan theih chuan awmzia thui tak a nei a rinawm. A lo ti ve tak bawkah chuan chutiang tur chuan thu an dah a. Pasal tha te chu lam bun dan tur ruahmanna siam tur a tiin a tuk atanga funpui er nghal tura tlang au turin tlang au pa chu an tir ta nghal a. Suarpui khaw mipui ten leido an nei dawn tih an hriat chuan mipui tam zawk chu an phi buai hle a. A langsar a mang anga awm hreh siin chuk chu ben hrelh ang maiin an phawk hra hlawm mai a ni. Funpui erna hun pawh an nei tam lo tih hriain an inbuatsaih ta nghal a. Zokhumi te chu koh duh viau mah se an awmna lai tak an hriat ve si lo avangin an inzawn chhungin hun a kal duai dawnin an hre si a, koh loh law law an ti tlu ta kha a ni a. An ni ho tal chu awm se a thlamuan thlak deuh tur hi a nia. Zokhumi muhil lai chu a harh hlawl mai a, a thlan chuan a lo bual huh hlap mai bawk a. A mumangah chuan a nu lo hmuhin a nu chuan, Zote, i khua tenpui an ngai hmanhmawh rawh, tiin mang an hmel takin a lo hrilh a, a ral leh ta daih mai a. Chuvanga Zokhumi pawh harh ta zawk kha a ni. A pute pahnihin an mang lama a nu an hmuh dan an sawi te a ngaihtuah a. Mang lama a nu thu hrilh chu ngaihthah chi a ni hauh lo tih a hrethiam nghal. A tuka a thiante chu hriattir tumin muthilh leh ngial a han tum a. Muhil thei tawh hek lo, a meng tlang ta hial a ni. A tuk zing tuk thuan an ei laia Zokhumin thil awmzia a han sawi chuan a thiante ho pawh chuan Zokhumi ngaihthat lohna chu an tawmpui hle mai a. Ruahmanna siamin khawchhung lut mai lova an khaw lan theihna atanga thil awmzia hriatchian tum hmasak phawt chu an rel tlang ta a. Puk chu Zualiani leh Parvulin lo nghak mai se an ti bawk. Tukṭhuan ei kham ve leh chuan hmanhmawh takin an silai bakah thal leh thal fang tam tawk leh anmahni hmanraw hman bik theuh ak chung chuan an chhuak ta thuai a. Hmanhmawh leh hlauthawng ru taka kal an nih avangin an kal sawt hle a. Zokhumi pawh a ral beih thuama inthuam lehin a kal thauh thauh mai a, a hmelah chuan hlauhthawnna a nei tih hriat mah se zam hmel reng a pu lo. Khawthim dawn ruaiah chuan lungpher luiin zawl tlei ngaw a luan luhna bul chu an va pawh ta mai a, an kal sawt hle tih a hriat mai. Lungpher luiah chuan insil thlan daiin An eitur paite chu eiin an inhnawh puar zung zung a. Zan zanah chuan an khaw lo neihna ram chu an pan leh nghal a. An khaw lo neihna hmun an va thlen chuan buh tuh lai ni siin tumah ram riak an lo awm hauh lo mai chuan an ngaih a ti tha lo telh telh a. Thlam pakhatah chuan lut khawmin ro an han rel tha leh te te a. Tum aia rei thang thei an nih zia hriain Satliana chu puk lamah let sela, ni thumnaah an lo let lo a nih chuan fimkhur taka khua pan mai turin an ti a. Midang zawng chuan tuma hriat lova khawchhung a luh a, khawchhung boruak thli thlai chu an tum leh ta a ni. Kawtchhuah an thlen chuan leng hawn hun a pel hret tawh a, tlangval tui fal zual deuh ten zawlbuk an kai leh hun vel a ni. Khawchhung chu a reh ruih a, thawm a awm lo hle. Zokhumi chuan insem dar ila, tuma hmuh loh turin thawm dim tum ila, chanchin eng emaw tal hriat i han tum teh ang u. Tiin midangte chu pahnih te te a semin amah chu a malin a kal thung a. Zokhumi chuan khawdaiah khua chu hel zelin Zawlbuk chu a leh luh a. Zawlbukah chuan tlangval tlem te an lo awm a. A mengrei fal 2 khat tawng bal bal thawm tih loh chu a lo reh dak tawh. Thawm dim takin Zawlbuk bangah chuan a beng a dah si chet a. A tawng rei falte thusawi chu hriat a tum a ni. Tlangval pakhat chuan, Leisen khaw ho tam zia an sawi ka hre tawh a, eng ang pawhin kan mite hian hup fu mah se, a za ve pawh hi an hup zovin ka ring lo. Ngam lo chalah hian chil kan hnawm mai mai ang tih ka hlau hle a ni. A ti sup sup a. Tlangval pakhat zawk chuan, Ka pa hian a sawi ka hre tawh. Khiang zo tlanga an awm laia Leisen khaw ho nena an inbeih chanchin chu tuna kan lal rual khuma ralrel thiam avang hian Leisen ho chu an dang kir hram a ni awm e. An tam zia chu a ti alawm. Kawlkil hi an rawn dap chhuak a ni hrim mai a. A hmasa lam kan kah thluk dil pawhin anmahni zat chiah hi an rawn inpang aw zial tup tup zel thei a. Kan mang ang hman nasa mai a. Mahse Lalrualkhuma hian tawlh hnun a rawt ta a, Zawimuanga tawlhin kan insem darh a. Kan ram chinah hruai lutin a philin kan phil ta nghauh nghauh mai a. Chutah an puithuna chu hmanrua ah hmangin kan Lalrualkhuma leh midang thenkhat ten an tih thaih pah a, kan indangkir thei ta hram a ni, a ti a. Kei tam viau mah se, Pasaltha Sangkhuma leh Pasaltha Zathianga te an awm chhung chuan ka lo pawng paw zam loh ve viau ringawt a, a han ti leh sup sup a. Tawng hmasa zawk chuan Tunah hian zukpui likamah chuan boruak a sang fe tawhin ka ring. A zu bir deuh avangin silai ri pawh kan hre lo mai mai a ni maithei a ni. A ti takah chuan Zokhumi chuan thil a man ta uar mai. Hmanhmawh takin kawt chhuah lam a pan leh a. A va thlen chuan midang ho chu an lo awm thap tawh a. Engmah an va hriat loh thu an lo sawi sap sap a. Zokhumi lo thleng chu an lo en thap mai. Zokhumi chuan hmanhmawh kan ngai. Ka thu hriat danin Zukpui Li-ah kan khuate leh Leisen khaw ho an inbei mek niin a lang a. Muangchang lovin kal nghal ila, kan thlen hunah chet lak dan tur chu kan rel chawp mai dawn nia. A ti takah chuan midang ho chuan a ngaihna an hre lo hle a. Inzawhfiahna hun awm hek lo. Zokhumin kal nghal ang u tih leh kal a rual chu an zui ta dawt dawt a. Zan thima an han che chu an rin aiin an thil zir chu a tangkai tih an hrethiam nghal vek. An thawm chhuah an a lo tlang hle a. Awi tlan deuhah pawh chuan thawm nei mang lovin an tlan par par mai a ni. Zukpui li lan theihna an thleng thuai a, Zawlbuka tlangval pakhat thusawi kha Zokhumi chuan a dik tih a hre nghal mai. Silai ri tuar tuar leh patling au vak vak ri chu ral khat atang chuan a hriat ruai ruai a. Midang phei chu an ding chawt hlawm a. Chutah Zokhumi chuan a ram hnuai zia chhuah leh tak takin a han tlan dawk ta zawk mai a, hmeichhia a nin avang vangin a thiante chuan a hnung an zui lo tep a, a mawng phe an hmu hman ruai ruai chauh zel a ni. Thawm awmna chu an hnaih telh telh a, thawm pawh a chiang ta hle mai. Pawi leh Lusei tawnga ralbawh hlachham leh Silai puak leh dur dur chu a ri reng a. Lalrualkhuma khua Suarpui tlangval te kan ni ngai e. Pawi thlingthli ek bomb laka tlawm thiang kan ni lo. A tawp thlengin aw niang. Tia a pa au ri a hriat chuan Zokhumi chuan an mite chuan chau rau ek an thai tan tih a hrethiam mai a. Hmanhmawh a ngai tih a hai lo kher mai. Zan thla eng riai ruai hnuaia an hnuai zukpui likam tiau pho zau taka leisen khawmi 200 dawn laiin an khawmi 50 vel lek tur ni awm an lo dang bet lai chu chiang lo ruai hian a zu hmu a. Tawng pawng pawbawh mai chuan an mite tan a him lo tih hriain Silai aiah thal hman hun a ni tih pawh a hrethiam nghal vek mai. Zokhumi chuan zawi vawt raih hian, Unaute u, kan mite nunna chu kan kutah innghat a. Kan chetsual vaih chuan kan mite nunna bakah keimahni nunna ngei pawhin a tawrh theih avangin. Ralpui bei a bei lovin kan insem darh anga, hmelma te khu kan chhaih buai dawn a ni. Ka thu hriat danin sukte ho hi huaisenin ral hrat hle mah se, an pui thu hle tih hria ila. U Tiala leh Pianga kha kan thlang bung lian tak kungah khuan in lawn anga, a theih ang a ring leh rapthlak theih ang ber turin in nui lui vak vak anga. Thawm in chhuah bawk ang. U Ngura, U Chawngliana leh U Tinṭula te dinglam sirah khuan chhuk thla ula, kan mite hnung lama lunghmun khu thlen thlak in tum dawn nia. U Liana, U Zoa leh U Luaia ten hmelma hnunga tuipui sut hlah hmunah khuan luh thlak in tum anga kei leh U Nuna hian li khu pawhin kan mite khu zufin kan tum ang. Hmanhmawh a ngai a, Hmelma te khuan kan mite khu an dawh rei dawn lo tih a chiang a, Che chhuak ang u le, tiin leisen khawhovin an mite tlem te an hual tuau tuau lai chu an pan ta zung zung a. Leisen khawho chuan Pasalṭha Zathianga leh Pasalṭha Sangkhuma hova suarpui tlangval Sawmnga vel dingkhawm ruh tlat te chu thlirin bei duh tak tak si lovin lungten an tawng a, a chang leh mau fei te siamin an khawh thul. A chhaih a chhaih chauh thak tumin an au el vel a, an nui dur dur mai a ni. Chutih lai chuan an sir ding lam hlam 20 vela hla Bung zar lian tak atang chuan rapthlak taka nui thawm a rawn ri ta phut mai a. Bung zar chu a che luai luai mai leh nghal. Sukte ho chu an reh nghal duak a. Bung zar lam chu an mit sir relh relh a. Thawm chu reh dukin a hnu lawkah a hma aia nasa in pitar tap thawm ni awm tak tak te Naupang nui ri ni awm tak tak te chu inpawlh nawkin a rawn ri leh ta a. Thla eng riai ruai hnuaiah chuan a rapthlak duh hle ta ve ang. Sukte tlangval la naupang deuh phei chu an hmul thi a ding ar ar mai a, an hmelma te ngaihtuahna chang pawh an hre tawh lo. Chutah Bung kar atang chuan thal fang pali lai mai hi rawn thlawk vung chhuak fuahin a sir lama sukte tlangval pali chu an tlu rual thawt mai a. Chutah chiah chuan sukte pasal tha Mangpawrha chuan inbumna a ni tih hrethiam vatin, Inbumna a ni, kap let rawh u, a han ti tuar a. A silai chu bung lam hawi chuan a hmet puak nghal dur a. An pasal tha in silai a hmeh puah rual chiah chuan Sir ding lam leh hnung lam atang te chuan thalfang a rawn chhuak ta fer fer mai a. Zokhumi leh Nunchunga pawhin an chemte ken chu lilai atanga rawn lang zauhin an vawm chhuak leh fua zel bawk a. An tum an thelh lo dun nasa mai a. Leisen tlangval te chu an tlu phawk phawk mai a. Zokhumite chuan li luh chungin an mite awmna zawn chu an thleng a. An thianten leisen khaw ho an chhaih buai lai chuan an mite chu finin hriat lo atanga puitu an neih thut avanga mak tih avanga a ngaihna hre lova lo ding reng an miten an hmel an han hmuh tak thutah chuan an harh zawk a. Zokhumi chuan a hnung tawlhpui ta hret hret a. Leisen ho lah chuan suarpui tlangval te chu ngaihsak tawh hek lo. Thalfang rawn chhuan a ni awm a an hriat chu an sai dur dur a. Birukna tha tak atanga thawm nei lova biru Zokhumi thiante chu an thelh chiang thei hle. Leisen khawhovin Suarpui khua te ngaihven leh nachang an hriat meuh chuan Zokhumi leh Nunchunga chuan an mite chu Tinṭula te awmna laiah chuan an lo bik bopui diak tawh mai a. Leisen khawho chu an buai telh telh mai. Suarpui khaw silai mu la nei ten an silai mu an thun zawh chuan Zokhumi chu sava hram dan ang deuha mak deuha kuk raiin A thiante chu inring tura a hrilhna a ni a. A hnu lawkah chutiang chiah a vawi thum a han kuk leh rai rai hnu chiahah chuan tunah le ti tuarin leisen khaw ho hawi buai lai chu silai leh thal chuan hmun tin atang chuan an han kap ta tak tak mai a. Leisen khaw ho chu an hek hiau hiau ngei mai. Thawk khat an han beih thutah chuan tlangval 30 lai mai chu an tlu nghal a. Pasalṭha Mangpawrha chuan chau rau ek an thai ṭan tih hriain a mite chu hnung tawlhpuiin li-ah chuan a zuan luhpui ta hlawm a. Ralhrat hnam tih takah an bibo thiam hle a. Li-ah chuan li luhin tlangval 150 vel chu an tlan chhuak thei a ni. Khatia upa buang bawnga rawtna anga zukpui li kama awi tlan, kal khan te reuh te, a ruala kal hleih theih lohna laia hmelma te lam bun tuma an inbuatsaih lai leh an lo inrin thap tawh laiin an tlangval pakhat inthiar chu leisen khaw lam Kal fal bik panga te chuan lo hmu fuhin an zui ru ta a. Suarpui khawhovin an lo chang tih hriain an leh hual a, an bei ta thut mai a. Suarpui khawho chuan chau rau ek thain Zukpui likam tiau phoah chuan an tawlh thla a. Birukna tha awm hek lo. An tlangval za dawn lai mai chu an tlu mai nghe nghe a. A tawp pah Chulai ṭiau phoah chuan ṭan khawhin zan thil te ni lo sela chu an mang barh ngeiin a rinawm. A hun takah Zokhumi te an va thleng hlauh zawk a, a zat ve chu an him hram a ni. Leisen ho pawh chu an hek ve hle tho va, mi 300 dawn laiah chuan mi 200 chuang hret chauh an him a ni. Zokhumi ten an rawn nan chin a an thah belh leh tak teuhah phei chuan mi 150 vel an tlan chhuak a, an zingah chuan hliam tuar eng emaw zat an awm ve bawk. Muangleia an awm hnu chuan Pasaltha Sangkhuma chuan kan leisen khaw ho kha an rawn er let leh dawn. Cherpui khua lutin Cherpui lam atangin min rawn beih nawn leh a rinawm. Kan tlem tawh zia an hre chiang hle tawh ang a, in lamah tlangval 50 tha ṭen ṭawn an la awm a. Chungte nen pawh chuan lo ṭang ila kan lo dang thei ngut angem tih a ni a. Khua kan pan vat a ngai a ni, a han ti a. An ṭhiante ruang chu hawn sen ni hek lo. Ruang han senghawina hun tak ngial pawh awmin an hre lo va, an lu an tan a, khaw lam panin an kal ta sawk sawk a. Khua an thlen chuan khua var ruai a ni tawh a, lal in pan nghalin mipuite pawh naupang tih loh chu mu thei awm bik hek suh. An pasal tha te thawm hriain lal in lam chu an rawn pan khawm ve sup sup a. Lal inah chuan pasaltha Zathianga, Sangkhuma leh Zokhumi chu lutin Lal hnenah chuan thil thlen dan an han hrilh zung zung a. Lal Rualkhuman an tum a tlawl dan a han hria chu a pawi a tih hmel hle. Leisan khaw tlan chhuak te chuan Cherpui khua an pan ngei dawn tih a hre chiang si. Pawn lamah lah Ṭap thawm leh thinrim thawm a inpawlh ṭan nawk mai. Thingse mual ai hian kan fate lu hi a hlu lo zawk em ni? tih te. Thir chhe ruma rum ve ngawt hian awmzia a awm lo tih chu a chiang a ni lawm ni? Tih ri te chu a ri ta nawk mai. Khawnbawl upa te pawh an rawn lut khawm zung zung a. Mipui ten thlamuan an mamawh hmasa ber tih hriain Lalho chuan leikapuiah chuan chuang chhuakin mipuite chu an ngawi nghal thup a. Lalthu anga pasaltha Zathianga'n an chet sual dan chanchin a han sawi chuan an chhungte chan ho chu an tap vawng vawng a. Chutiang ang renga hun thim chu Suarpui khua chuan a la hmachhawn ngai lova. Ral beihna a kal dam khaw chhuak ho pawh chu an ngui nghiai a, an kun lap mai a ni. Zanin chu kan chhiat tawk, kan meng rim deuh bawk nen, han chhiar hram hram zel kan duh deuh bawk nen, ka mit a rim deuh hlek a, a thip hle mai a. Chu chuan mittui te siamin ka hnar te an ping a, ka chhiar a ngaihthlak a hrehawm viau mai thei a, a chhiar a nuam lo ang reng khawp mai a, ngaihthlak a hrehawm dawn tih ka ring nghal a, ngaithlatuten min lo hriat thiam kan beisei a ni.